Ram vahna ka thil tawn. Tun rum chu Parama thil tawn mak zet mai hi in dah ve dawn teh ang. He thil a tawn lai hi khua ka awm lai nia, a hmunah chuan mit ngei chuan ka va hmuhpui lo nain a hlauh em avang hian a thil tawn hi a dik ngei a nih ka ring. Bakah Parama hi kan khawpa rau rau pawh parawn kai, VC pawh tram hnih lai lo chelh tawh a ni a. Patawng mawh tak leh khawtlang hmangaih tak a ni bawk a, dawt muhlum chu a sawi hauh lo ngei ang le. Kan lo tih fo tawh angin keima tawn angin ka rawn dah chhawng leh mai ang e. Kum sanghnih pasarih kum kan chuang kai a, kan khua chuan kan khua atanga darkar hnih vel kal a awm. Sephum ram kan hria a, Sephum ram hi tun hma chuan kan khawtui lakna ber a nih avangin lovah kan nei ngai lo va, mahse hemi kum hian kan khua chuan kan khawtui lak hnar chu kan sawn avangin Sephum ram hi kan hreh ta a ni. Sephum hi ram rem zet mai a ni a, chutih lai erawh chuan a tlang sang lai berah hian kham lian zet mai hi a awm thung. Mak ve deuh chu kham a awm e tih lovah chuan a kham bul tak tak pawh hi a lung hmun lem lova a lei chu tha tak a ni thung. Mahse kham a lung tlai erawh a awm ve nual thung a ni. Kham thlang lamah phei chuan lung ram tla ang deuh hian a awm nual chauh va, hei hi kan sawi fiah lawk ang a, Lung hmun a ni lo ka tihna chhan chu leiah hian lung inphum a awm lem lo va, lung awm lo hi chu kham lung tla a ni hlawm. A ram a rem bakah a ram a leng rei tawh a, buh leh bal chuan en mai pawhin an ngeih dawn tih chu a chiang sa a ni. Kan khawtlang hruaitute hmalakna zarah kawngpui tha takin a tlang a, a ram a that bakah kawngpui a awm tha bawk nen lo nei chu kan tam viau nghe nghe a ni. Hemi kum hi kan indan kum a ni a, a tlang sang lai bera awm kham hnuai chiah chu lovah ka pawm a, sawi tawh angin heng lai ram hi a tha hle mai a, hemi kumah pawh hian buh chauh ching lovin khanghu leh thingthupui te chu ka phun tel nghe nghe a, ka tum dan takah chuan thlai bul nghet bela helai ka lo pawm ram hi chhuahsan tawh lova VC te hnena ram dila neih hlen ve chu ka tum viau a ni. Lo vah lo hun chho va, pa hmei pa ka ni ve ta reng bawk nen, mi aiin ka zo tlai palh ange tiin mi hma deuhah chuan lo vah chu ka tan a, kar hnih chhung langa ka vah hnuah chuan a kar thumnaah chuan zawh ngei ka duh tawh vangin a riah luh mai chu ka tum a ni. Ka riah luh hma hian ka lo lai taka kawr te tui chu miring chuan buk chu ka sa a, lovah chuan ka riak lut ve ta a, ka lo pawm taka chu a zat ve ai tam mah tur chu ka va tawh nain ka vela mi ten an la vah ve miau lo vang chuan a la ngaw tha ang reng viau mai a, ni hnih lai ka riah hnuah pawh chuan harsatna engmah chu ka tawk lem lo, mahse. A ni thum ni tlai lama ka ram chhuak haw lam chuan ka lo vah hma baka thing lu bul lo ding reng chu ka hmu chhuak ta hlawl mai le. Lo vah nan chuan tha chu ka seng hnem tawh nen ka lo pawm chu ka thil hmuh vang chuan chhuahsan chu duh viau mai la. Sawi tawh angin lo vah nan tha chu ka sen hnem deuh tawh vang chuan han chhuahsan chi rual chu a ni tawh si lo va, kan sawi kai lawk anga kan khaw ramah hian thinglu bul mual hi a awm ve hrim hrim a, tun hma deuh kan nu leh pa te hun laiin thinglu bul a awm tih hriain pu nghaka'n tuna thinglu bul mual kan tih mai hi nei lui a, mak deuh maiin a ri te buh a that em em lai chuan Pu Nghaka buh chu seng tura lawi awm lovin a thi zo va, a thi bak pawh a ro deuh vek a ni. A ri te aiin a thlo tlem a ni ang han ti ngawt dawn sela, a thlo hneh ber a ni lawi si a. Hei vang hian mi tam tak chuan Pu Nghaka buh chhiat chhanah chuan thinglu bul a awm reng chunga a neih lui vangah chuan an ngai a, heta tang hian thinglu bul ram hi tuman an nei zui duh ta hauh lo a ni. Ka ram vak haw chhawpin thinglu bul ka hmu chiah tihah chuan ka rilruah khi thil khi a rawn lang nghal zat mai a, pa hmei pa ka ni bawk nen ka innghahna ber buh leh bal seng tlak loin a awm ang tih chu ka hlau viau mai a, mahse hma thar han la leh turin tih ngaihna a awm tawh si lo. Rilrua eng kap lian tak mai nei chung chuan ka buk lam chu ka pan chho va, zanriah te ka ei kham a. Ka intihfai zawh hnuah chuan zing bun ka duh dawn sia tiin ka mu zui nghal a, mahse ka muhil thei reng reng lo. Ka rilruah chuan ka lo a thing lu bul lo awm ringawt mai chu ka ngaihtuah a, a tawpah chuan hre lawk a vat ka ni bik lo va, Pu Nghaka te chunga thil thleng ang chu a thleng em lo vang tiin ka inhnem a, ka rilru chu a nuam deuh ta nge ka muhil zui ve ta a ni. Khua lo var chuan eng nge maw ni teh chek ni? Ka lo a thinglu bul chu kih duhna ka nei ta tlat mai a, ka rilrua lo lan danah chuan thinglu bul chu kit ila engkim chu a fel mai rinna ka nei tlat mai. Tukṭhuan ka ei hma chuan thing chu ka zuk kit ta nge nge a ni. Hemi ni nilenga ka vah hnuah hian tlaiah sapelin Sephum rammawng lamah chuan ka chhuk thla a. Ka van ei siamin zawbuang lian zet mai ka kap hlauh mai a, ka zawbuang kahna hi ka lo pawm atanga a hlat deuh avangin hmanhmawh tak chuan ka kir a, ka vah chap ka thlen chuan ka lo vah chuan hreichek thawm leh thingtlu thawm chu a lo awm nasa mai. An thawmah lah chuan mi pahnih khat vah lek a ni lo tih chu ka chiang viau mai bawk. Zan thilah mi tam tak leh nghal chuan ka lo chu an vat ngawt dawn lo tih chu ka hriat chian em avangin kan khawmi tam takin an lo tawn fo tawh. Hlauh tinah pawh an tin lem lo. Ram leng rei deuh kan neih tuma thil thleng ve ziah thin. Ramhuai lo vat thawm chu a nih ngei ka ring a ni. Hlauhna em em pawh nei hran lo chuan an thawm awmna lam chu helin buk lam chu ka pan ta a, buk ka thlen chuan ka sazawkah chu ka rawh sawk sawk a, chaw ṭhing leh chawhmeh ṭhing chu ka ei a, intifai lem lo chuan ka mu zui ta a ni. Ka chau deuh nge ka muhil hma viau mai a, tui taka ka mut lai chuan eng emaw ni tak hian min rawn rap a, ka tho nghal a. Min raptu awm ang chu ka zawng kual chiam a, mahse engmah reng reng chu ka hmu lo. Mut leh mai ka tum lai chuan ka kekawr kawng zawn vel tak chu a rawn thak a, ka hiat nawk nawk a, mut leh mai chu kan tum a, mahse ka taksa pum mai chu a rawn thak ta vak mai le. Light enga ka nen chuan ka taksa chu a lo bual khat vek mai a, Chi chu ka ti hu a, ka inhnawih var vuk mai a, mahse ka taksa thak leh za chu a reh thei hauh lo va, light chu ka keng chhuak a, pawna tui haw ri hiau hiau ah chuan ka va intleuh ta a ni. Ka taksa thak chauh ngaihtuah thlamuang taka tui dir ka inkhawh tir bawrh bawrh lai chuan ka thlang lamah chuan mak deuh mai hian lung lian tak lum ni awm tak thawm hi a rawn chhuak a, Ka light chuan ka zuk chhun nghal zat a, ka thil hmuh chu a va han mak tak em. Mita ka hmu ngei chung pawh khan ka awi lo titih hial a ni. Ka lo chhunga lungram tla tap chhak tiat tiat tur chu khawihtu awm tih hriat tak hian a lo inkuai thal phung mai a. Lung eng emaw zat phei chu a lo bo a ni. A mak chu ka va han ti tak em. Light chuan ka chhun reng a, chutia ka chhun reng lai chuan engmah hmuh tur chu awm chuang lo. Rei fe ka thlir hnu pawha engmah thawm emaw pawh a awm tak lovah chuan ka mit vai a ni ang nga tiin buk lamah chuan ka kir san a. Mak deuh mai hian thawm chu a reh zui vung vung a, a kha tawk chuan pawn lam chu ka chhun leh zauh thin a, hmuh erawh ka nei lo. Ka lo chau ve deuh bawk nen ka muhil zui nghal thuai a, zing ni a chhuah hnu fe ah chuan ka harh a, ka harh chiah tih ah chuan zan lama thil thleng chu ka ngaihtuah zui ta nghal a ni. Rang tak chuan buk chu chhuahsan in zan lama ka thil hmuhna lam chu ka pan nghal a, zan lama ka thil hmuh chu ka hmuh sual mai ni lo tih chu ka thil zuk hmuh chuan a va han ti chiang tak em. Ka buk atanga hla lo te ah lungpui lian zet mai lo awm chu a lo zang thal huang mai a, a chung lam kum tam tak ni sain a em avang leh ruah tui a dawn tam tawh avanga var deuh vau mai chu hnuai lamah chuan a lo awm a, a hnuai lama awm thin tih hriat tak lei kai deuh ten tun chu chung lamah chuan a lo awm fu mai thung. Chu mai a ni lo va, a thlang deuha lung patling awm thleng vela sang leh hlam hnih zeta hlai tur awm thin chu a lo bo hmak mai a, a awmna thin lei erawh a lo khuar duk mai thung. Mak deuh mai hian lumna hnu hmai emaw, dahsawnna hnu hmai emaw reng reng a awm lo va, khawvel mihring dam lai zingah chutiang anga lung lian lum thei chu sawi loh, khawih che thei tak ngial pawh an awm dawn lo tih chu ka beng ka chian tluk chuan ka chiang a. Lum emaw, hnuhsawnna hnu hma emaw awm miah lo va. A la bo thei phei chu an awm dawn lo tih chu ka chiang leh zual a. Chuta karah a chhak chiah lunglian em em mai kuai zang thal thei tur phei chu an awm dawn lo tih pawh ka chiang a ni. Ka thil hmuh leh thawm hriat te vang chuan hawn mai chu ka duh viau tawh. Mahse, ni hnih vat tak tak bak ka nei tawh lo va, ni hnih vat lek han hawn san ngawt mai chu thil tih chiah ka ngaih lo vangin rilru nuam lo tak chung chuan ka ka vat lui ve leh ta a. Hemi ni hi chuan harsatna engmah ka tawk lem lo. Zan a lo ni a, tum dang ang bawkin hma veng vawkah ka mu leh ta. Rei pawh ka lo mu lo tihah chuan chapui rawh vang lai ang mai hian thawmna em em mai hi a rawn ri chhuak a, a kha tawk chuan mau chu a rawn kang ri leh pawp pawp thin. Muhil meng zawk ka nih avang chuan ka hlau a, ka kang hlum ngei tawh turah chuan ka inngai hman. Mahse buk atanga ka chhuak chuan eng kang mah ka va hmu lo va, thawm chu ka lo vah tawh mawng lam atanga rawn chhuak a ni tih chu ka hre thei. Buk lamah chuan ka let a, ka light chu laiin kan chhun kual a, Thil mak zet mai ka zuk hmu ta. Ka buk kawr leh lam changel hmunah chuan mihring ang deuh mai, lian zet mai hi lo awm reng mai a. Mihring kal ang hian a kal a, a pumrua leh a pian phungah erawh mihring pangngai chu ni chiah lo va. Changel hnaah chuan eng emaw tak ziak ve ni awm tak hian a awm a, light chuan ka chhun reng laiin vawi khat pawh rawn hawi lo va, bakah a thil tih lai chu a chawlh phaih lo va. Reiloah chuan ka lo piah lam kawrah chuan a inbang liam a, a thawm chu a reh zui ta hmak mai a ni. A kalna lamah chuan ka kal phei thuai a, changel hnah chuan thil var hian eng eng emaw a lo inziak rang nasa mai. Hemi tuma mak ka tih ber mai chu a hnu hma mawlh mai kha a ni. Mihring hnu hma a ni a, mahse mihring pangngai ai chuan hnu hma chu a lian deuh. Mak ka tih ber erawh a hma lawka a kalna hnu hma ni si. Maimawm rilin a lo zam leh tui a lo tling chu a ni. A hnu hma en chuan ni eng emaw zah liam tawh a kalna ni awm tak a ni a. A hnu hma chu ka zui a, thui pawh ka zui hma chuan a bo zui ta daih mai a. Ka rilru chu nuam thei ngang lo va, remchangah ka vat leh mai ang tiin zan hawn tum tak chuan buk lamah chuan ka let a, ka mutbu leh bungbel tih loh chu ka ipah chuan ka khung a, ka insiam sawk sawk lai chuan thli chu a rawn thaw vuk vuk mai. Thli a thawt zawh rual chiah chuan buk chu ka chhuahsan, buk ka chhuahsan chiah chu a lo eng vuk mai a, lei lam chu a lo hnawk nasa mai. Enge awmzia chu ka hre mai lo va, uluk zawka ka nen chuan buk leh a vela thing zik chu a lo tliak vek tih chu ka hre thei. A mak chu ka va han ti tak em? Thli thawm bak chu engmah ka hre hauh si lo va, rang tak chuan khaw lam pan chuan ka kal ta vang vang a ni. Mak ve deuh chu a hnua ka ri pa Sangpuia nen kan zuk riah luh leh hian ka buka ka bungbel riah te chu hmangtu an awm tih hriat tak mai hian a lo awm a, mei pawh a lo la nung. Bakah ka rizai chu sintu an awm tih hriat tak hian eng emaw rimna deuh mai hi a nam a, mihring tana han sin luih chi reng a ni lo. Hemi tuma ka thil tawn hi mak ka ti ve hle mai a, Mihring thla chhuak nge ramhuai nih pawh ka hre lo va, ka rilru tak hi chuan thinglu bul ka kih vang kha nih ka ring, mahse finfiahna tak erawh ka nei lem lo va ni. Pi Nui sih, tun tum chu a tak nge thil thleng mak em em mai hi insawi dawn teh ang. He thil hi Champhai District khaw pakhata thil thleng a ni a, khawtlang mimirin mak an ti hle mai a, min hrilhtu hian eng emaw palh ah mihring hming leh thil dang hriat theihna tur ang chi chu ti danglam vek la fuh ang a ti avangin ka rawn ti danglam vek dawn a ni. Tin, min hrilh ang chiah chiah ni lovin ngaithlatu tan ngaihthlak a nawm zawk nan ka rawn ti danglam deuh dawn a, tum danga kan tih fo tawh angin keima hriat angin ka rawn dah leh mai ang e. Tin, min hrilhtu hian paper a ziakin min rawn pe a, a kut ziak chhiar a har deuh nen kan thu ziak te a lo inkah pup chaw vak lo nih pawn min lo hrethiam mai dawn nia. A hmasain he si hi engtiang a lo awm nge, engtin nge lo chhuah dan tih hi insawi hmasa dawn teh ang. Pinui si kan tih mai hi an sawi danah chuan tun hma deuh chuan Maumual si an ti mai thin a. Kum sangkhat zakua sawmnga chho vel khan kan khaw hmeithai pakhat Pinui kan tih mai. Mahni a awm tar chak vak tawh lo chu helai siah hian a kal a, tuman chakai an kai reng tih an hriat lohna sia a kal ta chu a hlawhtling ang reng hle mai a. Mak deuh erawh he siah hian Pi Nui bak hi a hlawhtling ngai lo tih theih a ni a, tin a siawmna hi khua atanga mil sawm tha vel kal chauh a awm a ni a. Pi Nui ang tho a tar chak vak lo te pawh an kal ve thei a, mahse tumah an hlawhtling ngai lo. Mak tak maiin Pi Nui erawh hi chu chakai ei chak apiangin a kal thin a, a hlawhtling leh viau mai thin a ni. Mi thenkhat sawi danah chuan Pi Nui hian chakai lehna tur tuthlawh pawh a keng ngai lo va, chakai hian an pan tawp zel e an ti thin a, hei erawh a tak a ni leh ni loh keini hriat rual a ni lo va, tin a then chuan khuanuin a fa aia pek ve nih hi an tih an tihsak ve mai thin a, amah chauh hlawhtlin theihna si chu ama hming chawiin Pi Nui sih an ti ta a ni. Pi Nui hi a dam rei ang reng hle a, kum sangha zakua sawmkaw kum khan kum zami zet niin a boral a, an sawi dan hmangin a thi hma lawk pawh hian helai siah hian a kal e an ti a, a mak ve ang reng khawp mai. Mak leh mak leh deuh pakhat chu he siah hian tun thleng hian tum an hlawhtling ngai lo va, mi tam tak he sih fiah tur hian an che chhuak a, tawn neuh neuh te pawh an awm an nei nuk mai a. He siah tawn nei ho thil tawn chi hrang hrang hi ka rawn tarlang dawn a, ngaithlatute lo hriat atan helaia tawn nei te thil tawn hi a tak a nih vek leh nih vek loh kan va fiahpui lo tih erawh min lo hriatsak dawn a nia. Buk lut a sawi hian bul in tan teh ang. Pu Buka hi Pi Nui ai chuan a u deuh va, a hun laiin inchai chak niin kan khua leh chheh velah chuan lar ve hle thin a, khawtlang inngahna leh khawtlang thlamuan thin tu a ni. Nikhat chu Pu Buka chu chulfang turin a kal a, chulfang tura a kal chuan helaia Pi Nui si hi a kal tlang a, a kal lai chuan kawng chhak maia Chhangbawn kar atang chuan Mihring aw hi a hre ta tlat mai a, Chhang lah chu a che nasa bawk nen a ngaih chu a tha zan lo ni tur a ni. Chhang karah chuan a lut chho ta a ni. Ama tawngkam hawh ta lawk ila, Chhang kara ka lut chho ta khan ka chhak mai a, mihring lu nei lo lo bawk reng mai chu ka han hmu a, ka hlauin mak ka ti kher asin. Ka rin danah chuan kan khuaah chuan tual thahna a thleng a nih mai ka ring. Chu lu nei lo bawk reng lah chuan hmeichhia ni tih chu ka han hre thei mai a. Rang takin ka hnaih chho a, chu ruang awmna ka han thlen chuan mitthi ruang aw zawng hi lo ni lo, nui lek chu lo ni a, chakai kua vawi tam tak laih tawh tih hriat tak leh chakai an kai ve reng a ni tih hriat tak mai hian lei chu patling malpui tiat vel hian a lo kua a. Chutah chuan nui chuan a lu a lo thun a, a lu chu tang a nih ka ring a, rang takin a ni chu ka pawt thuai a, mahse chu pukah chuan nui lu chuan zung a kaih ta emaw tih mai turin ka pawt chhuak thei hauh lo va. Heti lai hian a ni pi nui hi kum sawmnga tha lam mah a ni tawh, kei erawh in sawmruk ka hawlh tawh a, mahse nui hian hna thawk nasa hle a, heng lai pawh hian kei ai mah hian a lang tar tawh a, Hmeichhia kara tar tawh tak leh nghal ka pawt chhuak thei lo chu mak ka ti ang reng hle mai a, rei fe mai ka pawh hnuah chuan nui chu ka pawt chhuak ta a, a lu chu a huh vek a, a nui sau zui ka hlau teh sin. Chutah a lu a thunna chu ka en a, tui chu a lo tling khat titih vek mai a. Tuia tar chak lo chuti taka thaw lova awm thei chu mak ka ti hle mai a, thil awmzia kan zawt a, chakai man ve dan a nih thuin fel fai takin min chhang a, chutiang te a ni takah chuan kei pawh chuan ka kalsan leh ta mai a, mak tak maiin kawng ka zuk thlen chuan nui ka hmuhna vela chhang chu a che leh ta luai luai mai le. A mak ka ti teh sin. Nui awmna lai vel hi a zuk thuk ang reng a, ko chungah hian chhang a zam vek bawk. Kawrh chhuat atanga chhang han sawi pha kha Mizo pa an awm ka ring lo va, mahse tar chak vak bik lo tak, nu lian lem lo, nui khan a thei tlat mai a, ka rap em avang chuan fiah chhunzawm duh lovin ka kalsan ta a ni, a ti a ni. Mi tawng tam lem lo tak leh pahuai sen chak em em bawk si. Pu Bukan a thil tawn hi chu a tak ngei a nih a rinawm khawp mai a, a chhan pawh a zia hi khawtlangin an hria. Dawt a sawi ring chu pakhat mah an awm lo ti ila kan uar sual awm lo ve. Lehlamah buk lut a meuhin a fiah ngam loh thil chu tuman hmuh ve leh tawn ve an chak hauh lo va. Tin, chutiang te a nih takah chuan mi tam tak chuan Pu Bukluta hian a thil tawn tak tak hi kan hlauh a hlauh luatah a sawi tha duh lo a ni ange ti pawl an awm bawk. Thenkhat sawi danin Pi Nui hi helai siah hian ran thisen hmangin mi be thin e an ti a, ran thisen hmanga chham chi tin nena Mi a biak hi chuan chakai te hi ve ngai lovin an lo kal khawm mai thin a, chung zingah chuan a thau tha leh tui hnai tha a lo man mai thin an ti a, he thil pi nui a inthawi thin e tih lo chhuahna chhan tak chu hetianga awm lai hi Pamuaia'n a hmu ni awm e, ani hi hetianga awm lai hmu hmasa ber tu nia, a hmuh hnuah erawh mi pali nga laiin an hmu ve bawk a ni awm e. Engpawh ni se, a hmututen an hmuh dan hian a inan deuh thum hlawm avangin a mal mal ti lovin Pamuai hmuh dan bik te hi intarlang mai dawn teh ang. Pamuaia'n Pinui inthawi lai a hmuh dan. Pamuaia'n Pinui inthawi lai hmuh lai vel hian Pamuai hi kum 15 vela upa tleirawl chhuak hlawt tuha kuai rual vel a ni a, tum khat chu fur vang lai tak a ni a, kawrteah pawh tui a tam viau thin a, Mawia chu a nu nawmsam lo vangin a nuin chawhmeh la turin a tir a, Khua chhiat em avangin Mawia hi chawhnu her hretah khua atangin a kal a ni. Mawi chhuak ta chuan Pi Nui si chu a thleng thuai a, si a thlen chuan kaiah tak chuan tui chu a lo tam hle mai a, mihring tan kai ngaihna a awm mang lo va, kawr zim deuh laia zuan kai mai an tum chuan kawr zim deuh lai chu an zawng ta. Chhak deuh hlekah chuan a duang hmun chu hmuhin chulaiah chuan kai ngei chu a tum ruh hle mai a. Zuan kai mai tuma a insiam rem lai chuan kawr atang chuan ar ai thawm chu a hre ta tlat mai le. Chu ar chu ar chu a ai nasat em avang chuan a mang ang viau a ni tih pawh a hre chiang a. Ar aina lam chu an pan ta a, chhang chu kevin a chhang keu awng atanga kawr chhung a zuk bih chuan kawr chhunga pinui lo ding reng leh a mit lo lo pual vek mai chu a zuk hmu ta. Pinui chu kawr lai takah chuan lo dingin arpui dum lian em em mai hi a keng thi zawih zawih mai bawk. A men pual lai vel chuan a bul hnaiah chuan chakai chu an rawn kal khawm ta tuk tuk mai le. Mawizuala chuan mak a ti em avangin en rei ngam lovin a hawn san ta a ni. Mawia hian a sawi dan chuan mak a tih ber erawh kawrh khati taka tui tam leh khauh kara Pinui buai miah lova ding thei kha a ni thung. Ni e, fur tui len laia kawrte tui tam tak leh khauh tak maia chakai a man zel thei mai hi mak danglam hle a, Tin, kha a ar thisen rim avanga chakai kha rawn chhuak khawm an nih a rinawm loh viau mai a, a chhan pawh a thi far hmasa apiang kha tuin a la zel miau va. Tin, a meng rang vel te, eng eng emaw a chham vel te bakah tui khauh em em lai taka tar chak lo a ding reng thei te kha mak na a ni. Eng emaw biak a nei a nih a rinawm hle a ni. Pinui hian chanchin a ngah ang reng hle a, Huaizawl tih te an awm hlawm. A chanchin hi a dangdai ve hle mai a, tun thleng hian he si hi mite ṭih rawn a la ni reng a. Tumah hian an tlawh ṭha duh ngai lo va, kum pawh a vei liam tam ve ta. Rawl thar mai ka la ni a, rawl thar thisen lum lai tih takah ka thih mai mai thei hi ka inring ṭhin lo va, Mahni tawkah huai ka inti ve thin hle mai a, tum khat chu an sawi fo, pi nui si chu fiah chakna riau ka nei a, vawi tam he si hi fiah ka tum tawh a, amaherawh chu ka nuin a rem tih lo vangin ka insum hram hram a, hemi tum erawh ka nu pawn min dang ngam tawh bik lo va, fur vanglai tih takah zing khaw en tir atangin ruah a sur a, tuk thuan ei lai vel erawhin Han chiah lo mah se a sur chu tlemin a zia deuh. Tuk thuan ei khamah chuan an sawi pinui sih lam chu ka pan ta. Kan in ka chhuahsan hlut tihah chuan ruah sur pawh a nasa leh viau tawh. Sih ka thlen chuan sih chu ka en vang vang a, engmah danglamna em em ka hmu lo. Ka hnung deuha thawm rawn awm chu ka hre ta thut mai a, rang takin ka hawi let a. Pi Nui ngei a lo ni. A hmanhmawh em em lehnghal a. Kawng thlang lam chhang bukah chuan ka tawm thuai a, ani pawh chu a rawn thleng zui a. Kai atanga patling hlam sawm velah chuan a chho va, chhang bukah chuan lutin a thu pil ta a ni. Rei tawk fang ka awm hnuah chuan a luhna chhang buk hnuai tang ngei mai chuan meikhu hi a rawn chhuak ta tlat mai a. Ka zau thauin ka phur ru ang reng hle mai a, meikhu chhuahna lam chu ka pan chho ta. A luhna chhak deuh atang chuan chhang buk chu keuin a che tla chu ka bih ta a ni. Mak chu ka va han ti tak em? A thlang chiahah chuan mi pakhat nunna neih awm pawh mawi lo dang vek tawh hi a lo thu ve reng mai a, an pahnih chuan sihtui lian leh khauh em em kam mai. A zawl chhe te ah chuan an lo awm a, an in en reng mai leh nghal. Mak ka tih ber erawh an thing tuah mawlh mai kha a ni. Fuh ruah tuiin chawl miah lova an an thing hu em em mai chu an tuah a, a alh duh em em mai leh nghal a nih chu. Ka en reng lai chuan a awmpui pa chu a hawi kual a hawi kual mai a, ka hlau deuh bawk nen rang taka insasengin ka birukna ngaiah chuan ka chhuk thuai a. Chu pa chuan min hmuh nge mawni ka lam pan chuan a rawn ri sat sat a, ka awmna atanga hlam nga vel a rawn thlen chuan thawm chu a reh ta a ni. Ka awmna vel kan inkual a, ka dinna hnungah chiah chuan mihring hnu thar lam tak hi lo awm reng mai. Ka va han hlau tak em? He ka birukna hmuna ka biruk hmasak khan ka hnungah awm an lo awm reng a ni tih chu ka hre chiang viau a ni. Chutiang te nih takah chuan rang takin khaw lamah ka tlan haw ta a ti a ni. Pi nui zet hi chu an sawi hmangin a mak ve ni, tar chak lo, tumah chawmtu nei tawh hauh lo, mi ei ang ei phak ve hauh lo si kha a dam rei em em a, tin a chak vak rei viau mai bawk, a mit leh ha te kha a tha rei em em a, an sawi danin kum sawmkua pelh hnuah pawh khan saruh khelna tur ha te kha a la nei tlat mai a, tin. Tin, a inbual khat em em a, amaherawh chu amah hi bal ngai hauh lo va, mak ve tak zawng a ni.